ram noya cheng thin nam chikhat origin san ti te zingami unau pathum te chu sapelin an ram chuaka an tlangwal pani ten ram noya ral beidan combat training an nei mek lai chuan thomak tak aron omta an unau nu li fi chuan hrema saberin man mo takin a crossbow a chu ngala amita len ngal ruaya khoilama tanga thom chu ron chuak nge hriat ngei tumin abenga chikar bok thom chu aron hnai zela a unau te po in an training chu titopin in pen na tur an zong hal reilo te a thlona makle dangdai takhi aron thlok al zuaya a khola chiang lawa omani ti hriat takhian a khude vut bok an omna hmun ram hnuai chu aron thlo huala reilo te a an pia deuh muala chuan a tlarita dur mai le an pian tirata eng thlona ma lam hungai heklo makan ti in an hlau kher mai tholop thlop chungin chet dan tur an rel ngala tlangwal pani te chuan an thil hmu chu va chui zuya va en fia an tumta ani an unau nu li fi ero chuan thil thalo tak lo thleng chhun zom thei ani ti hria in an kholama kir le a an upa tele rorel tu te va hriat tir ngal a that jok thu alo soi ve thung an u thu chu zomin rang takin an tlan kir chara he thil thleng hian an be sei a in ngo nei thui don konglaka chuan to sual to pal hlau tak chungin in ring rengin anin zui thama hmun to lot le kham sang tak takan paltlang hnu chuan kho chung an valuta ani an khua ami te chuan sa an ron hanawang chuan hlim takin an lo dong songa engma ero an hril du lem lo an chung khat pa ber jacob of mu in thil thok thei danglam takan hmu thu le khovel pon lama tanga local ani an rin ma thu chu li fi chuan an hrila apa ero chuan alo oi lo kher mai afa ten enge ani chi avachian an dil ta ka chuan anin khap zuya an mani nam originis ni lo an khovel pon lam thil ne na in tlo po an du lo bur thu soin khoyama an thil mu chu soi chhuak lo turin anin tita ani chuti lai chuan nam chikhat a hrana om ve tho cross an ti zinga an hruai tu varvara aron langa an lalpa Ivar hena chuan thil poimo tak soidun tura om thu soin anauten Atlantean thlona an ka thlak thu le vazon chhonge ya du thu aron hril Atlantean ho hi nam changkang takan ne awangin an technology an rok sak thei vai chuan Europe khomol pui an obbe thei nge anin be sei ani Ivar chuan adil na chu lo phal sakin man ruale sipai po amamo apiang a tho chhuwa pui thei thu alo hrila amai ro chu film khurna tur thil pakhat an nei an thlona tlak na hmun chu namdang crimson tia an ko ho ram lua chin ani awangin ram ri pela an chet angai don crimson hoin an ron mu vai chuan in do na rap thak tak a chok chuak thei bok Ivar ero chuan technology chu adu berani awangin an chevel namdang te nena in do te mai chu alo ngai thu takte chiam lo le chumi zan chuan chhun lama thil thlengkha an soi howa li fi chuan tu te amodam khu chuak tran pui ngai an lo om mial takin thlona tlak na hmun ve en fia chu aron non le ngun thuk taka a in ngai tu hnu chuan aru kawakal chu jacob chuan a phal sakta ani atuk var tiana thovin an pa fa baka mitlem te hruain an thok chuaka lung to lot le kham cheng che tak takan kalpel hnu chuan thlona tlak na hmun chu an va thlengta uluk deuh hian an han zong kual vela an chunga engpo thleng thei ani awangin an film khur hle nakin dewa chuan thlona ke cheto lakhudeu vathi an va hmu a silai muden na hnu hi alo kodeu chuk bok an ram opchin chunga chuan indo na engemaw tak a thleng ti hria in an ngai thalo tlang kher mai eng thil nge ani chi an la hre chiang lo bok nen anin rin siak deuh lai laya an zinga upa le thil hre deuh ber jacob chuan khovel pon lama chuan helicopter le space shuttle te
technology changkang tak om thu a hril fiata ani thlona tlak na pia dewa chuan cube mak tak hi alo oma elia ti lo midang te chuan an hu ve lem lo film khur taka charin an thlek kwal vela khol chung la chu a eng deuh vat boxi zoite te hian thomak deuh hi aron chhuah zeu thina tuma hriat lovin an akrungal zala apa in thlona khaltu pilot jong tura ruah matna siam hnu chuan afa te chu lova kirle turin atir hota ani elia chu inram to tak pakhata lutin athil chhar chu an phor chuak le a in chunga chuan athil chhar chi hrang aru kin alo da khom ruya computer khol chiale poster te an chen na khovel pon lam thil ala hriat ngai lem lo te alo tam hle mani chawin a omemo ati lai chuan tu emoni hi aron khuri ta khar mai rang se thian an le hoyale anung bangkila chuan mel hriat lo papakhat hi alo let ngat mai hliam puituar ti hriat takhian alo thi deuh nuai bok phok deuh hru hian elia chuan an mela damdoile hliam enkol na tur lak sakanga yem ti azot ngal pilot ro chuan rang takalo khapin tuma bula aom na chu hril lo turin an tia mitam takin anron zon mek thu asoi bok vandoi thlak taka anron ka thlak lai khan cube chu ati bo daya chu cube tel lo chuan khoyama akal son thiang lo dam kho chuak po ni se ama zong tu te chuan an that tho don chuti lai chuan jacob ate po in pilot chu an lo zong kwal ve chara an kho then om little pra tia an ko chu an va thleng pheita chu khuwa chu alo re thiap maya an mel ma cross ho flag alo in tar va bok ngai thalo ze thian kho chung chu an han mil kwal vela akha tokin oman omle omlo hriat nan an han aule lo thin atua ma ron chon tu an om bok si lo makan ti tul nget taka silai hum chungin kul chung chu an han fang kwal vela ato pa chuan an be sei lo deuh thil an muta an thenom khuwa te chu an lo thal phunga ko thlera te chuan thisen lo bodeu zui bok a thian pa nen chuan ngai thalo ze thian anin mel tona ti turman mo thang dewan nei ti an hreta ani chung khong chu cross hoin pilot an zon nalama an that vek ti an hrangala an mani nam originis ho po warning an pek vat lo chuan an thi ve nual don chuti lai chuan elia kha an khuwa tlan kirin damdoile bandage te hliam en kolna tur man mo zethian alo han lakhoma a unau te takngial po engma ala hril du lem lo man mo zethian a pilot chhar chu boipui tumin a in buat saya ama ero chu a unau nu livin aron phok hlol mai enge a beka chuan om ti anin zo ta ka chuan zep thein heklo thil om dan engkim anin hrilfia an unau chuan anin zui chuak ta ani khochunga pilot an ron zon lu lai chuan an khuate chuan an lo mudu hle pon lami hruailu chu an hnam dan ani lo wangin an lo dang ngala ama ero chu engma in hrilfia na hun aom lo thu soin lifi te chuan an paltang lui an dam lo la chu adin hun a hniam tula rei han dai chi ani lo ti a hriat ngal ngoi bok midang om lo lai chu in elia chuan cube chu an rol ruk zawa athil du ber ati bota kan mule chi chu pilot chu alom kher mai cube chu dom chungin an thodeu hala message poimo tak achunga chuan a om thu anin hril zui Atlantean nam ho dam kho chuana po thui tak chu cube chunga message chunga chuan a oma a thlen na mun tur dik tak a thleng lo ani vai chuan a poi thui viawang chutia anin din chil reng lai chuan pon lama thom dangaron om le a apa jacob khan an nam ho chu ko khomin cross nam ho an ron len mek thu a soita ani anral thuam nei ang khom turle in ring renga om turin a cha ngal mula jacob chuan tlangwal pakhat chu kovin an kho then oma namdang crimson ho nena zual ko turle cross ho in little praha po an nuai chimi vek to baka
an ni ho po din mun thalo taka an din mek thu soi turin an cha chumi nu chuan afa te pathum chu kovin zam hau lowa melma te ma chon tur le eng po lo thleng se an chan tura khuanu rel chu pom mai turin pa takin a cha non le bok pilot chu an melma ho zon ber ani awangin cross ho kuta an pek phot chuan an buaina chu apun lun zel lo a be sei ani thei to pa anin fui nu chuan an che chuak ngala an khokot chua tran hunan khur lai chuan au tre ruai le na tuari an hrenghal pang mai an silai te chu kawin thok an la deuh hal hala reilo te a be sei lok ang nge in cross ho an ron langta ral thuam le man ruwa kong eng kema chung nung zo kan ni awangin originis ho chu an chal del khop mai Jacob chuan pilot an kol thu le thataka an pek mai tur thu hrilin in rem na kong zon sham an tuma an ho tunu varvara ero chutimaya min thei alo ni okong lo an boss ang bokanun rong le mei chero rum je thi alo ni ya origini islamin rem na thu soi puyan tumlai chuan anau te chu thal thla turin ati tamau mai a thenin silai met puakin a thenin ngun nam an ron tho cho pui ve boka anin khuai nuai ta nuai mai ani livi te u nau chu ral kap ngai lo ti taka aruk tak chuan an zam ve hle mel ma hola chuan an ron bo ruak to mai si thei to pin tranan lo kho ve a chutia anin be boilai chuan elia kha tlan kirin pilot alo wa hmuleri pilot chuan re dam to don chuang lo ti hre in cube chu a pe a ama elia chawina a control thei tura a program thak dang lamin adana hmun tur long pakhat chanchin a hrilta ani cross ho chak zia soin an khuwa po chu an mang vek tur thu a hril ngal bok man mo zeta anin tur tak seka chuan elia po chu a chuak ve ta nge a cube chu gps a tangin a thlen na hmun tur a hril zel don ani buka chhuwa san chi chu hriam hreile silai nen cross ho chuan an ron bo ngal ruak mai a unau te bula chuan ti tur poimo takanei thu soin lodam khuchok sham turin an cha chutia anin biak lai chuan a unau pa kiano bialnu an la tha sak zui kongpa nga ya pokal ngam lovin kong chakha ma chuan an lon kai zata chuti lai chuan apa jacob apo avan nei in adai seng biklo varvara in manin achulet topa a unau pa kiano po reilo te an manzui ngal theito pin livi po in belet ma se ato pairo natakin an vitroya azoi rai nu chuan hnuailama an the leng lop mai an khuwa chu an chimi veka aladam chunte chu dop tumin an thut bial lai bok lord varvara chuan cube le akeng tu tlangwal pakhat atlan bolai asipai tenan mu thu soin tunge cube chu keng ti le khoya nge kalpuya tum ti azot trana origini so hlau lu tuk chu an khur dur mai tuma an tong that du lo wang chuan warning peknan pakhat chu an vithlum hroya midang tan chuan zam lo na chi po ani to lo amal malin an zot kwal vela atua ma chuan an chhang du boxi lo lord varvara thinarim tul kiano chu na takawawin ti hlum mai tum mana hlaule mang ang taka kiano awm lai chuan an zingami papakhat chu aron tong chuak ta ani cube chu amu ngei thule khoya emo atan thu an soya cross ho mit po achunga afungal thap an boss chuan thukhu kwalvel lo turawawin azo na ngai bok chu an zot non le a chuta anmi man pa chuan tiel taka tong khumin a ko chunga atan mek thu a hril tamau mai varvara thinrim lutuk chuan apum chu a zai sak hroka anin chaikol chiang hle
atopa chuan an mi man ho chu khal khom tur le kiano chu an lalpa hne na hruai turin thu an pe a an sipai ho tu Greta chu cube zong chun zom char char tur le kudro karon kir hau lo turin thu pe khau tak ape bok a thei anga chakin elia po alo la tan chhewe ngar ngara atui halu tuk chu luite ate cholin tui sikte an in leri kalzel dan turla chu a hre bok si lo zan khua a chol lo tlan ani bok nen a chau to hle ani atuka chuan apuma an vi sak lifika aron har chuak zoka a hliam chuna ati in tho chua po har ti kher mai a thom no te chu pot thlerin apuma hliam chu an tron phuya melma an lo mem ti hriat tumin amitalen kwal deuh hrek hrek bok Origins omna an khua chu are duka ruang hlir hian a khat to ani ber mai nungdam hmu tur tuma anom lo baka a unaw tela chu an bodiak boxi mang ang taka om lai chuan auri a hre thuta rang takin a crossbow le thalfanga chu ngal sakor tlan thom ni om tak tak te po a hre bok ram hnoi hnim zinga chuan an biruleri reilo te a tongri a hre chhun zom le a cross ho sipai chuan vor Greta le akit tekha cube zongin an ron vak kul vel aloni anin nang ching trap ti in a che chuak thuta a crossbow a Greta chu kapin avo pom chil ngal pop mai a chung te an hruai na mun zotin chem te chu a ngonga a chuk tu zuya atopa chuan cross ho khopui bretoka salatana an man vek thu anin hrilta ama ero chu minazong ta na lungot the ani lawa wangin a chung te chu theihil makse atana a that ber tur thu anin hrila livi thinrim chu asa kher mai Greta soi ange in cross ho chuan Origins ho chu an mana an kut phur sakin breto khopui lama an khalkhom mek aloni hliam tur chaw zual le thu oi lo deuh ho chu an that zel boka an che dan rong tak zet an mi man te zinga chuan Jacob te pa fa po telin phur lo zet hian an kalven nak naka an unawa an no pangber Elia chanchin soin an ngai tua dun kher mai dam kho chuak zo takang mo engma chanchin hriat zui ngai na aum to bok si lo chuti lai chuan livi te panhi po an lo la in nem bet chot chota Greta chuan tunge ani hrilin mual pho taka dam kho chu ai chuan that mai turin atitariap mai an hnam dana mel ma ho za ngai na hnuaya dam kho chu ai chuan thi mai an du jok thin aloni Greta chuan that turin an aw non tuara chuti lai chuan thom danga ron omle sipai thom in bel hian an ron hual tupa achem te chu rang taka thlau ngal turin livi an ron aw tuar bok silai nan tin thap boxi an ho tupa David a chuan a silai da thlain Crimson Commander ani thule an mani puitura ron kalani thu an hriat tira engma hlau thon tura om lo thu soin thu oi taka om mai turin anin tibok rin tur nge rin lo tur niang ti po a hre thiam to bik lo chutia aril ru a in sual boi mek lai chuan sipai pakhat hian silai komin livi chu aron chuta thut mai screen a thim ngal mak bok video dot le a kan chhun zom le ang video mu nom tak tak mu chhun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia